Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Samuela lehkhabu pakhatna bung 26 atanga bung 31 zovin. Samuela lehkhabu pakhatna bung 26 na Davidan Saula nun a zuah leh. Tin, Zif ho chu Gibeah-ah Saula hnenah an kal a. Davida chu thlaler dep Hakila tlangah chuan a biru a ni lawm ni? tiin an va sawi a. Chutichuan Saula chu a tho va, Zif thlalerah chuan Israel mite zinga ta thlan thiau mi 3000 hruaiin Zif thlalerah Davida zawng turin a zuk kal ta a. Tin, Saula chuan thlaler dep kawng lakah Hakila tlangah chuan ṭan hmun a khuar a. Davida erawh chu thlalerah chuan a awm reng a, tin, Saula chu amah zawngin thlalerah a lo kal tih a hria a. Chuvangin Davida chuan enthlatute a tir a, Saula chu a lo kal tak tak a ni tih a hre chiang ta a. Chutichuan Davida chu thova Saula ṭan hmun khuarnaah chuan a kal a, tin, Davida chuan Saula leh a sipai hotu Nera fapa Abnera mutna chu a hmu a, Saula chu tawlailir hual chhungah a mu a, a velin mite chuan awmhmun an rem a. Chutichuan Davida chuan Hit mi Ahimeleka leh Joaba unau Zeruii fapa Abisaia hnenah, Saula ṭan hmunah chuan tu nge ka hnenah kal ve ang? tiin a sawi a. Tin, Abisaia chuan, Keimah i hnenah chuan ka zuk kal ve ang e, a ti a. Tichuan, Davida leh Abisaia chu mipui ho awmna zanah chuan an kal a. Tin, ngaite, Saula chu tawlai lir hual chhungah chuan a lo mu a, a lu lamah chuan a fei chu leiah a vit bur a. Tin, Abnera leh a mite chu a velah chuan an lo mu a. Tichuan, Abisaia chuan Davida hnenah, Vawiinah hian Pathianin i hmelma chu i kutah a pe che a nih hi. Chuvangin fei hian vawi khatah leiah hian ka han chhun bet tlat mai teh ang aw, ka chhun nawn leh tawh lo vang, a ti a. Nimahsela Davida chuan Abisaia hnenah, Ti boral suh, Lalpa hriak thih chunga kut thlaka thiam chang thei tu nge awm thei ngai? A ti a. Tin, Davida vek chuan, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, Lalpa chuan a chungah kut a thlak ang chu. A nih loh vek leh a thih ni a lo la thleng mai ang a, a nih loh vek leh indona a kal ang a, a boral mai ang. Lalpa hriak thia chungah chuan kut ka thlak loh tur zia mai chu, a lu bula fei leh tui thawl erawh hi chu la ila, tichuan i kal ang, a ti a. Chutichuan Davida chuan Saula lu bula fei leh tui thawl chu a la a, an kal leh ta a. Tuman an hmu lo va, tuman an hriain harh an awm hek lo. Lalpan tui taka mutthilh tir avangin an muhil vek a ni. Chutichuan Davida chu ral lehlamah chuan a kal a, hla fe ah tlang chhipah a ding a, An inkar chu hla tak a ni a. Tin, Davida chuan mipuite leh Nera fapa Abnera chu, Abner, mi han chhang dawn lawm ni? tiin a au va. Chutichuan Abnera chuan a chhang a, Lal han au veitu chu tu nge maw i nih le? a ti a. Tin, Davida chuan Abnera hnenah, Mi huaisen i ni lawm ni? Israel-te zingah hian nang ang tu nge awm? Engtizia nge Lal i pu i ven loh ni? Lal i pu chu tiboral turin tu emaw a lo kal kha le? I thil tih dan hi a tha lo va ni. Lalpa nunna chhalin ka sawi e. Lalpa hriak thi i pu chu i ven that lo avangin thi mai tlak i ni e. Lal lu bula fei leh tui thawl kha khawiah nge awm tak han en teh reng, a ti a. Tin, Saula chuan Davida aw chu han hria a, Chu, i aw elo ni? Ka fapa Davida, a han ti a. Tin, Davida chuan, Aw Lalpa, ka pu, ka aw a ni e, a ti a. Tin, Engvangin nge ka pu hian a chhiahhlawh hi a um ni? Eng thil nge ka tih? Ka kutah thil sual eng nge awm? Chuvangin Lalpa ka pu chuan a chhiahhlawh thu hi ngaithla teh se. Mi do tura i thinlung chawk thotu chu Lalpa a nih chuan thil hlan chu lo pawm sela mihring fate an nih erawh chuan Lalpa hma an che dawngin awm rawh se. Kal la Pathian dangte rawn bawl rawh tia Lalpa ro ka luah theih lohna tura vawiin hian min hnawt bo an ni si a. Chuvangin ka thisen chu Lalpa hmuh phak lovah leilungah luang suh se. Varung ve tura tlangah te mi a ram vak angin Israel lal chu ui hli lek zawng turin a kal chhuak a nih hi, a ti a. Chutichuan Saula chuan, Thil ka lo ti sual der mai a ni, ka fapa Davida lo haw leh rawh, i mithmuhah ka nunna hi vawiinah hian a hlut em avangin Engmah reng reng ka tih tawh hauh lovang che. Ngaiteh, thil a thlak tak ka lo ti ta a, ka lo ti sual der mai a nih hi, a ti a. Tin, Davida chuan a chhang a, Aw Lalpa, fei hi han en teh, tlangval pakhat lo kal sela han la rawh se. Tin, Lalpa chuan mitin an fel leh an rinawm man a pe dawn a, vawiinah hian Lalpan nang hi ka kutah min pe na a, Lalpa hriak thih chungah ka kut ka lek duh lo va ni. Tin, ngai teh, vawiinah i nunna ka ngaihhlut sak che ang bawk hian Lalpa chuan ka nunna hi mi ngaihhlut sak sela, manganna zawng zawng ata hi mi chhan chhuak rawh se, a ti a. Chuti chuan Saula chuan Davida hnenah, Ka fapa Davida, malsawmin awm rawh khai, thil ti thei takin i awm anga i ngam zel ang, a ti a. Chuti chuan Davida chu a hawng a, tin, Saula chu a hmun lamah chuan a haw leh ta a. Samuela lehkhabu pakhatna bung 27na. Filistia ho zingah Davida tel. Tin, Davida chuan a rilruin, Engtik emaw chuan Saula kutah hian ka la boral ngei mai dawn zawng a nih hi. Filistia mite rama tlan bo aia tha hi awm dawn lo a nih hi. Tichuan, Saula chuan Israel ram zawng zawngah a mizawn hi a bei a dawng tawh ang a, tichuan a kut ata ka chhuak a ni ang, a ti a. Chutichuan Davida chu thova amah leh a hnena mi zaruk awmte chu Maoka fapa Gatlal Akisa hnenah an kal ta a. Tin, Davida chu amah nen, a mite nen, mitin an chhungkuain Davida pawh a nupui pahnih, Jezreel mi Ahinoami leh Nabala nupui Karmela mi Abigaili te nen Gath khuaah Akisa hnenah an awm ta a. Tin, Davida chu Gath khuaah a tlan tih Saula an hrilh a, tichuan a zawng leh ta lo va. Tin, Davida chuan Akisa hnenah, Min khawngaih la, i rama khaw pakhatah hian awmhmun min pe ve la, chutah chuan kan awm ang e. I chhiahhlawh hi engah nge Lalkhua i hnenah a awm reng ang? a ti a. Chutichuan Akisa chuan chu mini chuan Ziklag khua chu a pe ta a. Chuvangin Ziklag chu tun thlengin Judai ram lal te ta a ni ta reng a. Tin, Filistia rama Davida a awm chhung chu kum khat pum hlum leh thla li a ni. Tin, Davida leh a mite chu an han chho va, Gesur mite, Girzi mite, Amalek mite an run a, chung hnamte chu Telam atanga Zur ram lampang, Aigupta ram thlenga awm an ni a. Tin, Davida chuan ram chu a bei a, a hmei a pain zuah reng reng a nei lo va. Beram te, Sebawng te, Sabengtung te, Sanghawng sei te, an silfen te a laksak a, tin, a haw leh a, Akisa hnenah a kal a. Tin, Akisa chuan, Vawiinah hian khawi lam nge i run? a ti a. Tin, Davida chuan, Juda chhim ram te, Jerameel ho chhim ram te, Ken ho chhim ram te, a ti a. Tin, Filistia rama a awm chhung reng rengin Davida chuan hetiang hian a ti fo thin a ni, an ti dang e, tiin Davida chuan a hmei a pain Gath khuaa hruai tur zuah reng reng a nei ngai lo a ni. Tin, Akisa chuan Davida thusawi chu awiin. Ama mi Israel-te chu a inhuattir ta hle mai a, chuvangin kumkhuain ka chhiahhlawhah a awm ang, a tih phah ta a. Tin, Akisa chuan Davida thusawi chu awiin ama mi Israel-te chu a inhuattir ta hle mai a, chuvangin kumkhuain ka chhiahhlawh a awm ang, a tih phah ta a. Samuela lehkhabu pakhatna, bung 28na. Tin, heti hi nia, chung lai chuan Filistia mite chuan an sipaite chu Israel mite beia do turin an khawm chiam mai a. Tin, Akisa chuan Davida hnenah, Nang leh i mite chu sipai ho zingah ka hnenah in kal ngei dawn a ni tih hre rawh, a ti a. Tin, Davida chuan Akisa hnenah, Aw le, i chhiahhlawh thil tih theih dan chu i hre mai ang, a ti a. Tin, Akisa chuan Davida hnenah, A that chu, mi vengtua ka siam kum khua ang che, a ti a. Saula'n aiin thiam a ruai. Samuela chu a thi tawh a, Israel mi zawng zawng chuan an ṭah a. Ama khua ngei Rama khuaah chuan an phum tawh a. Tin, Saula chuan ramhuai aien thiam zawl te leh dawi thiam te chu a ram ata a hnawt chhuak vek tawh a. Tin, Filistia mite chu an pungkhawm a, Sunemah chuan ṭanhmun an va khuar a. Tin, Saula chuan Israel mi zawng zawng a khawm a, Gilboa-ah ṭanhmun a khuar ve a. Tin, Saula'n Filistia sipai hote a hmuh chuan a hlau a, a rilru a khur zawih zawih mai a. Tin, Saula chuan Lalpa a han rawn pawhin Lalpa chuan mang emaw, urim emaw, zawl nei emawin a chhang lo reng reng a. Chutichuan Saula chuan a chhiahhlawhte hnenah chuan, Ramhuai a enthiam zawl hmeichhia a hnena ka kal a, ka rawn turin mi zawn sak rawh u, a ti a. Tin, a chhiahhlawhte chuan a hnenah, Ngaiteh, Endor khuaah ramhuai a enthiam zawl hmeichhia a awm asin, an ti a. Tin, Saula chu a inbawl danglam a, puan danglam a inbel a, amah leh Midang pahnih nen an kal a, zanah hmeichhe hnen chu an va thleng a. Tin, ramhuai aienna chuan ai mi en sak la, i hnena a hming ka lam apiang chu mi koh chhuah sak ang che, a ti a. Tin, hmeichhia chuan a hnenah, Ngai teh, Saul-a thil tih chu i hria a, a rama ramhuai aien thiam leh dawi thiam te chu a ti bo zo tawh a, engati nge ka thihna turin ka nunna thang i kam dawn ni le? A ti a. Tin, Saula chuan Lalpa hming chhalin, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, he mi thil avang hian i chungah hremna a thleng lovang, tiin a hnenah chhia a chham a. Chuti chuan hmeichhia chuan, Tu nge ka han koh chhuah sak ang che? a ti a. Tin, ani chuan, Samuela mi han koh chhuah sak rawh, a ti a. Tin, hmeichhia chuan Samuela a han hmuh chuan a au vak a. Tin, hmeichhia chuan Saula hnenah, Engati nge mi bum? Saula i ni reng si a, a ti a. Tin, lal chuan a hnenah, Hlau suh, enge ni hmuh tak le? a ti a. Tin, hmeichhia chuan Saula hnenah, Lei atanga Pathian lo chhuak ka hmu, a ti a. Tin, a hnenah, Eng ang nge a nih? a ti a. Ani chuan, Putar pui hi a lo chhuak a, kawr fual a ha, a ti a. Tin, Saula chuan Samuela a ni tih a hria a, a hmaiah lei siin chibai a buk a. Tin, Samuela chuan Saula hnenah, Engati nge hetianga mi koh chhuah buai ni? a ti a. Tin, Saula chuan a chhang a, Ka mang ang em em a tin ni. Filistia mite chuan min do va, Pathian lah chuan mi hawisan a, zawl nei emaw, mumang emaw pawhin mi chhang ta lo reng reng a. Chuvang chuan ka tih tur mi hrilh turin ka ko ta che a ni, a ti a. Tichuan, Samuela chuan Chutia Lalpan a hawisan chia i hmelma a lo ni ta tih hre reng chung si chuan engah nge thu mi zawh? Keimah hmanga a sawi ang khan Lalpa chuan i chungah a ti ta a nih chu. Lalpa chuan i kut ata ram chu chhuhsak che a, i thenawm Davida chu pe ta ni. Lalpa thu i awih loh avang leh Amalek ho chunga a thinurna nasa tak i hlen loh avangin tunah hian i chungah he thil hi a ti ta a nih hi. Chu lo pawh chu Lalpa chuan nangmah leh Israel hote chu Filistia mite kutah a pe ang cheu a. Tin, naktukah hian nang leh i fapa te chu ka hnenah in lo awm ang. Lalpa chuan Israel sipai hote pawh chu Filistia mite kutah a pe ang, a ti a. Chutichuan Samuela thusawi avang chuan Saula chuan a hlau ta em em a, leiah a tlu ta der a, tha leh zung reng reng a nei ta lo va. Nileng leh zankhuaah chaw ei lo a ni si a. Tin, hmeichhia chu Saula hnenah chuan a kal a, a lungngai em em tih a hria a, a hnenah, Ngaite, i chhiahhlawh nu hian i sawi chu ka awi a, thi leh thih tiin ka hnenah i thusawi te chu ka pawm a ni. Chuvangin nang pawhin i chhiahhlawh nu thu chu awi ve thung ang che. Chaw tlem tal ka han hlui ang che a, tichuan i hawn hunah thahrui i nei theih nan ei ang che, a ti a. Nimahsela a duh lo va, Ka ei lo vang, a ti a. Nimahsela a chhiahhlawhte chuan hmeichhia nen chuan an tir lui a. An thu chu a awih ta a, chutichuan lei ata chu a tho va, khumah chuan a thu a. Tin, hmeichhia chuan sebawng no chawm thau a inah chuan a nei a, a va talh thuai a. Tin, chhangphut a la a, a hmet a. Dawidim tel lo chhang a siam a, tin Saula leh a chhiahhlawh te hmaah chuan a va hlui a, tin an lo ei ta a. Tichuan an tho va, chu mizan chuan an kal ta a. Samuela lehkhabu pakhatna, bung 29a, Filistia hovin Davida an hnar. Chutichuan Filistia mite chuan an sipai zawng zawngte chu Afekah An khawm vek a. Tin, Israel mite chuan Jazreel-a tuikhur kiangah ṭan hmun an khuar a. Tin, Filistia ho lalte chu za tel tel te, sang tel tel tein an kal zut zut mai a. Tin, Davida leh mite chuan Akisa nen hnu an dal a. Chutichuan Filistia lalte chuan Heng Hebrai hote hian eng nge an tih? an ti a. Akisha chuan Filistia lalte hnenah chuan, He mi hi Davida, Israelte lal Saula chhiahhlawh, hei leh chen ka hnena awm tawh a, ka hnena a lo tluk luh ata tun thleng pawha a sualna ka hmuh lova chu a ni lawm ni? a ti a. Nimahsela, Filistia lalte chu a chungah an thinur a. Filistia lalte chuan a hnenah, Chu mi chu i hmun ruatsakah khan haw turin kir tir la, indona kan hnenah zuk kal ve suh se. Chuti lo chuan indona kan hmelma lamah a tang mai dah ang e. Kan mite lu a lang a, a pu nen an inrem leh hlauh si ang e. He Davida hi ni lawm ni? Lam chunga Saula'n a sang a sang a that. Davida'n a sing a sing tia a chungchang thu hla an sak a kha an ti a. Chutichuan Akisa chuan Davida chu a ko va, a hnenah, Lalpa nunna chhalin ka sawi e, mi dik tak i lo ni a, sipai hote zinga ka hnenah i lo kal leh I haw thin te chu ka mit hmuhah chuan a tha hle mai a, ka hnena i lo kal ni ata vawiin thlengin i chungchangah engmah that lohna reng reng ka hmu hauh lo mai. Nimahsela, lal hote hian an ngaina lo che a ni. Chuvangin Filistia lal hote i tih lung nih loh loh nan kir leh la, lungawi takin ka lang che, a ti a. Tin, Davida chuan Akisa hnenah, A nih leh, eng thil nge maw ka lo ti le? I hnena ka awm chhung zawng vawiin thleng hian ka pu Lal ber hmelma chu ka do lo va, ka han kir leh mai na turin i chhiahhlawh chungah hian eng nge maw hriat i neih le? a ti a. Tin, Akisa chuan a chhang a, Davida hnenah, Ka mithmuhah chuan Pathian vantirh koh ang maiin i tha a, nimahsela Filistia lal hote hian indona kan hnenah a han kal ve lo vang an ti tlat mai a, chuvangin i hnena kal ve i pu chhiahhlawhte nen hian zing takah tho ula, tin. Zing takah i thaw a, khua a en ve leh kal ang che u, a ti a. Chutichuan Davida leh mite chu Filistia rama kir leh tura zinga chhuak turin zing takah an tho ta a. Tin, Filistia mite chu Jezreel-ah an chho ta a. Samuela lehkhabu pakhatna bung sawmthumna, Amalek mite nena inbeih thu. Tin, heti hi nia, ni thum nia Davida leh mite Ziklag an thlen chuan Amalek hovin chhim lam leh Ziklag khua chu an lo run tawh reng a, Ziklag khua chu an lo sawi sa a, an lo hal a. Hmeichhia te leh chu mikhua awm apiang te chu a lian a tein salah an man a, tumah that lovin an hruai a, an hawnpui tawh a. Tin, Davida leh a miten khua an va thlen chuan ngai teh, a lo kang fai vek tawh a, tin an nupui te, an fapa te, An fanute chu salah an lo man tawh a, tichuan Davida leh a hnena awmte chuan an aw an chhuah a, an ṭah hleih theih loh thlengin an ṭap a. Tin, Davida nupuite pahnih, Jezreel mi Ahinoami leh Karmela mi Nabala nupui Abigaili te pawh salah an hruai a. Tin, Davida chu a mangang hle mai a, An fapa te leh an fanu te avanga mi zawng zawng an thin a nat em em a, amah chu lung a den thu an sawi avangin. Nimahsela, Davida chu a Pathian Lalpa ah chuan a inti chak a. Tin, Davida chuan Ahimeleka fapa puithiam Abiathara hnenah chuan, Puithiam kawr mi va lak sak teh khai, a ti a. Tin, Abiathara chuan Davida chu puithiam kawr chu a va lak sak a. Tin, Davida chuan, Chung ho chu um ila, ka lo um pha ang em le? tiin Lalpa zawt a. Ani chuan a chhang a, Um rawh, i um pha ngei ngei ang a, i chhan chhuak vek ngei ngei ang, a ti a. Tichuan, Davida chu kal ta a, amah leh a hnena mi zaruk te nen. Tin, Besor lui chu an va thleng a, an mi hnutchhiah te chu chutah chuan an awm ta a. Davida erawh chuan a um zel a, amah leh mi zali te nen chuan mi zahnih chu an chauh tawh avangin Besor lui chu an kan ve thei ta lo va, an lo awm ta a ni. Tin, phulah hian Aigupta mi an va hmu a, Davida hnenah an hruai a, chhang an pe a, a lo ei a, tin, tui in tur an pe a, tin, theipui hlawm tlang khat leh grep rah pho ro bawr hnih an pe a, chung chu a han ei chuan a lo harh leh ta a, ni thum leh zan thum chaw ei lo leh tui in lo a ni si a. Tin, Davida chuan a hnenah, Tu mi ngei ni, khawi atanga lo kal ngei ni? a ti a. Tin, ani chuan, Aigupta ram tlangval Amalek mi chhiahhlawh ka ni a. Tin, ni thum a ni ta a, ka dam lo avangin ka puin mi kalsan ta mai a ni. Keret chhim ram leh Juda chan chhim ram te kan run a, Kaleb chhim ram kan run bawk a, tin, Ziklag khua kan hal bawk a, a ti a. Tin, Davida chuan a hnenah, Chung hote awmna chuan min zuk hruai thei ang em? a ti a. Tin, ani chuan, Min that lo tur leh ka pu kuta mi pe leh lo turin Pathian hming chhalin ka hnenah chhia chham la, tichuan, chung ho awmna chuan ka zuk hruai ang che, a ti a. Tin, a zuk hruai thlak chuan, Ngai teh, Filistia ram leh Judai rama ral lak tam tak an lak avangin ruai an ṭhe a, an eiin an in a, an lo awm darh nuaih mai a. Tichuan, Davida chuan ni tlak aṭanga a tuk tlai lam thlengin a bei ta a. Tlangval zali sanghawng sei chunga chuanga tlanchhe ho te chauh lo chu tumah dam a chhuak reng reng an awm lo va. Tin, Davida chuan Amalek miten an lak zawng zawng chu a la leh vek a. Tin, Davida chuan a nupui pahnihte chu a chhan chhuak a, chutichuan a lian a tein an fapa te, an fanu te, an ral lak leh an thil lak reng reng engmah chan an nei lo va. Davida chuan a lak sak leh vek a, tin, Davida chuan beram rual leh ran rual zawng zawng te chu la a, ran dangte hmaah. an khalh a, Hei hi Davida ral lak a nih hi, an ti a. Tin, mi 200 an chhuah vanga Davida zui thei ta lova Besor luia an awmtirte hnen chu Davida chuan a va thleng a. Tin, anni chu Davida hmuak tur leh a hnena awmte hmuak turin an kal chhuak a. Tin, Davida'n mipuite kiang a va thlen chuan chibai a buk hlawm a. Chutichuan, Davida hnena kal hote zinga misualte leh Beliala mi zawng zawngte chuan an chhang a. Kan hnena an kal ve lo avangin ral lak thil kan va chhuh leh reng reng chu kan pe ve lo vang a, an hruai a, an kal theih nan an nupuite leh an fate theuh erawh chu an hruai kan phal ang, an ti a. Chutichuan Davida'n, Unaute u, Lalpa, min humhim sak a, min do tura lo thawk ho kan kuta petu thil min pek te chu chutiang chuan in ti lo vang. Tuin nge he thuah hian in thu pawm ang? Indona zuk kal te chan ang bawk chu bungraw venga lo awm te chuan an chang ve tur a ni alawm. In ang vekin chan tur a ni, a ti a. Tichuan, chu mini atanga tun thleng hian Israel-te tan thupekah leh dana luang turin a siam ta a. Tin, Davida'n Ziklag khua a thlen chuan ral lak thenkhat chu, Hei, Lalpa hmelma te laka ral lak lawmman atan ka thawn a che u, tiin Bethel-a awm te, Chhim Ramot-a awm te, Jatir-a awm te, Aroer-a awm te, Sipmot-a awm te, Estemoa awm te, Rakala awm te, Jeramael khua tea awm te, Ken khua tea awm te, Horma awm te, Borasana awm te, Athaka awm te, Hebrona awm te leh Davida leh a mite chet tlatna thin hmun zawng zawng a awm Juda upa a thiante hnenah chuan a thawn a. Samuela lehkhabu pakhatna, bung 31na, Saula leh a fate thih thu. Chutichuan Filistia mite chuan Israel hote chu an bei a, tin, Israel mite chu Filistia mite lakah chuan an tlanchhia a. Gilboa tlangah chuan thahin an awm ta zul mai a. Filistia mite chuan Saula leh a fapate chu an um zui ta ngat ngat a. Tin, Filistia mite chuan Saula fapa Jonathana leh Abinadaba leh Malkisua chu an that a. Saula chu an bei nasa ta em em mai a, thal kap mite chuan an kap fuh a, na takin an hliam ta a. Tichuan, Saula chuan a ral thuam kengtu hnenah chuan, I khan daih phawi la, mi han chhun tlang rawh. Chutilo chuan heng serhtan loh hote hi an lo kal anga, mi rawn chhun tlang anga mi uan khum dang e, a ti a. Nimahsela a ral thuam kengtu chuan a ti duh lo va, a hlau em em si a. Chuvangin Saula chuan a khan daih chu la a, a bawh ta a. Tin, a ral thuam kengtu chuan Saula thi tih a hriat chuan a khan daih chu a bawh ve a, an thi dun ta a. Tichuan, Saula nen, a fapa te pathum nen, a ral thuam kengtu nen, mite zawng zawng nen chu mi ni ngei chuan an thi za ta a ni. Tin, ruam ral lehlama Israel mi awmte leh Jordan rala awmten Israel mite an tlanchhia tih leh Saula leh a fapa te an thi tih an hriat chuan khua te chu an chhuahsan a, an tlan bo ta a. Tin, Filistia mite chuan an va luah ta a. Tin, heti hi nia, a tukah chuan Filistia hoten an ral thah te thuam hlihsak tura an va kal chuan Saula leh a fapa te pathum Gilboa tlanga an lo thi chu an va hmu a, tin, a lu chu an tan a, a ral thuam chu an hlip a. Chanchin chu an milem biakna inah leh mite hnena puang turin Filistia ramah chuan an thawn vel a, tin, a ral thuam chu Astorethi inah an dah a, a ruang chu Bethshan kulh bangah an tar a. Tin, Jabes Gilead a awm ten Filistia miten Saula an tih dan chungchang thu chu an lo hriat chuan mi huaisen zawng zawng te chu an tho va, zan khua in an kal a. Saula ruang leh a fapa te ruang chu Bethshan kulh bang ata chu an la a. Tin, Jabes an lo thleng a, chutah chuan an hal a. Tin, an ruhte chu an la a, Jabes-a tamarisk thing hnuaiah an phum a, tin, ni sarih chaw an nghei a. A thu thianghlim kan chhiar te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.